Awle, tun tum chu hlawhtlin dan chanchin zir ho kan tum dawn a, mi hlawhtling ten engtiangin nge an lo baih tih zir chhuah kan tum dawn a, kan hlawhtlin dan tur chi ruk tarlan kan tum dawn a ni. Kan thupui khel tur hi a pawimawh khawp a, chuvang chuan thinlung tawngtaina nen a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak leh turin Krista hmingin kan insawm tak meuh meuh a ni. Kan Pathian thu innghahna turah kal nghal mai ang. Chanchin tha Mathaia ziak bung 25, chang 23. A pu chuan a hnenah, Bawi tha leh rinawm i ti tha e, tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awm tir ang che, i pu lawmnaah lut rawh, a ti a. A thu kan chhiar Lalpan kan za atan mal min sawm rawh se. Amen. Hlawhtlinna kan tih hi kan hringnun a pawimawh em em mai a ni a. Pathian pawh hian mi hlawhtling ni tur hian min lo beisei a, kan pian chhan pawh chu chu a ni. A pakhatna tanah chuan mi hlawhtling ni tur hian eng nge kan mamawh tih hi hetiang hian han zir dawn ila. Ziaktu chuan ti hian hlawhtlina chungchang a lo ziak a, kan chhiar ang e. Pathianin thalaite hi rilru hniam tak pu turin a ti ngai lo. Chakna te, tumruhna te, thawhrimna te leh chhelna te hi kan nei tur a ni, a ti. Mi hlawhtling ni tur chuan rilru hniam put a thiang lo tihna a nih chu. Rilru sang tak kan pu tur a ni. Chutah chuan kan tum a ruh tur a ni a, kan thawkrim tur a ni a, kan chhel bawk tur a ni. Mi tum ruh lo, thawk rim lo, chhel lo reng reng i mi hlawhtling an awm ngai lo a ni. Tin, mi hlawhtling reng reng hi beih hram hramna atangin an lo hlawh chhuak thin a. In thenawm khawvengah te, in khawtlangah te han en han en ve ta u. Nu leh pa thlawptu nei tha mi hlawhtling aiin rethei ve tak atanga Mahni zangtha ngei, mahni fina leh theihna ngeia retheihna atanga lo sual chhuak mi hlawhtling hi an tam zawk ka ring a ni. Nu leh pa thlawptu nei tha tak tak te kan nih a, kan tum ruh bawk si chuan kan hlawhtling dawn chiang sa tih kha a chiang a ni. Lei kan rah, kan rah thelh loh ang hian kan tum a ruh bawk a. Kan tawrh chhel bawk a, kan thawh rim bawk si chuan leh nu leh pa thlawptu nei tha kan nih bawk si chuan lei kan ra kan rah thelh loh ang hian kan hlawhtling dawn chiang sa a ni. Amaherawh chu mi hlawhtling hi chhui chhui ila nu leh pa thlawptu nei tha aiin anmahni zangtha ngei leh anmahni chakna leh finna ngeia rethei tak atanga lo bei hram hram te hi mi hlawhtling an tam zawk thin a ni. Heti hian ziaktun a lo ziak a, kan chhiar leh teh ang. Mimalin emaw, a huhoin emaw chawl lova beih hram hramna lawmman chu hlawhtlinna hi a ni a ti a ni. Chu a huhoin emaw, mimalin emaw hlawhtlinna kan tih hi beih hram hramna atang lo chuan mi hi a hlawhtling thei lo. Rawngbawltu lar tak tak kan tih te hi a phenah an lo beih nasat zia, an lo thawh rim zia, an lo beih hram hram zia hi kan va thlirpui tawh lo thin a. Mi hlawhtling rawngbawlna pawh mi hlawhtling, hnathawhna pawh mi hlawhtling reng reng hi an tuar a chelin an tum a ruhin an lo beih hram hram thin. Mi tam tak chu enga tinge kan hlawhchham thin kan tih chuan Kan duh tawk hma lutuk thin a, han bei leh hlak ila, han ti leh hram hram ila, hlawhtling tawh mai tur kha kan hlawhtling dawn tepah hian kan bansan thin a pawi em em mai a ni. Hlawhtlina chu entin maw beih hram hramna atanga neih theih chauh a ni. Tin, heti hian ziaktu chuan a lo ziak a, hna pakhat in thawh in, In hlawhtlin hma loh in thawk tur a ni ti. Hna dang dang pet lawr chu hna chi khat in thawh tur kha chiang ula, a sap tawng thiam lo ber hian han hawh ve leh ila, kan focus chat tur a ni ti. Hei hi thawk ila ka hlawhtling thei ang, hei hi thawk ila kan nupa tan a tha ang, hei hi thawk ila ka tan a tha ang tiin kan hna thawh tur hi kan chiang phawt ang a, kan chian tawh hnuah kan hlawhtlin hma loh kan seh ngar ngar mai tur a ni. Chutianga hlawhtlin tum rana An hnaah theihtawp chhuah thintute chu Lalpan a tanpui lo thei lo a ni. Pathian hian chutiang hlawhtlin tumte chu a tanpui ngei ngei kan Pathian hian kan hlawhtlin hi a hmuh chak em em te zing a mi ni. Tin, thalai ngat phei chu sual tlu lo tura thianpa tang rawh aw, faih rawh i ti thei nia tia intanpui tawn an nungchang tha lo lai siam that tuma an zu ngei duh a an Thiante an han tanpui, hetianga intanpui tawn hlawhtling tura inpui tawn a hmuh phei hian van mite khi an lawm a, Hallelujah tiin Lalpa an lo chawi mawi a, chutiang hlawhtlin tum, nungchang hlawhtlin tum ngat phei chu Lalpan a tanpui lo thei lo, mi hlawhtling te kan tih theih Lalpan a tanpui vanga mi hlawhtling te an ni, Hallelujah. Pathianin min tanpui chuan maw mi leh lehkha thiam lo ber pawh ni mah ila Lalpan kan tum a, kan beisei pawh chuan kan phuang tawkin hlawhtlinna min pe zel thin a ni. Aw le, beih hram hram tu ten hlawhtlinna an chang thin, an nei thin, an hmu thin tih kha ni sela. A pahnihna chuan tute nge hlawhtling thin kan tih chuan inngaihtlawmna thuk tak neitute hi mi hlawhtling an ni zel a ni. Ti hian ziaktu chuan a lo ziak a, I hlawhtlinna chu i inngaihtlawmna a awm. Hei hi i tlansan a, mi rilru mil tura i chei danglam rualin i chakna chu a bo nghal a ni mai, a ti. I inngaihtlawmna kha i hlawhtlinna a ni ti tawp mai a ni. Mi inngaitlawm reng reng i mi hlawhtling a ni zel. Amaherawh chu inngaihtlawmna kan tlansan hun hun chu kan mualpho hun, kan hlawhchham hun a ni. Mi rilru mil tura kan intih danglam hi kan chak lohna hmawr a ni a. Pathian tihzau reng reng chuan Pathian thu chauh zawmin inngaitlawm takin mi tih lawm pawh an tum hran lo va, mi tih thinrim pawh an tum hran lo va, Inngaitlawm takin Pathian an tihzah a, Pathian thuang zelin an awm a. Chutianga mi inngaitlawm reng reng, mihring thu aia Pathian thu dah lal zawk reng reng i mi hlawhtling lo tu mah an awm lo. Mi hlawhtling i nih chuan i lo inngaitlawm tawh hle tihna a ni ang. I rawngbawlna i hlawhtlin chuan aw, i inngaitlawm tawh tihna a ni. I hnathawhna i hlawhtlin chuan i inngaitlawm tawh tihna a ni. Dawrkai hlawhtling reng reng pawh mi inngaitlawm an ni zel, mi hawihhawm mi inngaitlawm hi dawrkai hlawhtling an ni zel. Inngaihtlawmna hi hlawhtlinna a ni. Tin, thufingte bung 22 changli kan en chuan he inngaihtlawmna hi hlawhtlinna chauh a ni lova ti hian a ziak. Inngaihtlawmna leh Lalpa tih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni a ti. Chu chatuan nunna a keng tel a ni. He inngaihtlawmna hian mi inngaitlawmte chu nunna, chatuan nunna Lalpan a pe dawn a, an mamawh sum a pe dawn a, a hunah Lalpan a chawimawi thin a ni. He inngaihtlawmna hi kan nun tihlawhtlingtu a ni. Mi inngaitlawm reng reng hi miten kawm nuam an ti a ni. A pathumnaah chuan hlawhtlinna kan tih hi Khawi atanga lo kal nge kan tih chuan tlem te chunga rinawmna atanga lo kal a ni. Ti hian kan chhiar leh nge aw. Khawvelin tlem te a tih chunga thahnem ngaihna hi hringnun tihlawhtlingtu a ni. A van dik em? Tlem te chunga thahnem ngai takin hna i lo thawk a, chutah chuan a tawpah chuan hlawhtlinna in a um zui ang che. Kan hringnun tihlawhtlingtu eng hna pawh thawk ila min tihlawhtlingtu chu kan chanvo tlem te a, thahnem ngai taka phur taka rinawm taka hna kan thawhna hi kan hringnun tihlawhtlingtu a ni. Eng hna pawh thawk rawh, tlem te chungah thahnem ngai takin thawk la, chutah chuan i pu in E, he pa hi maw a na thaw tha khawp mai. A rinawm a phur si, thahnem a ngai si a teng a. Nangmah kha i infak a ngai tawh lo. I na thawhna pu khan midang hnenah fak anga hna nei lovin i awm lovang. Tlem te chunga thahnem ngai taka na thawh hi kan hringnuna hlawhtlinna a ni a ti. Tin, min ti Kristian tu hliah hliah pawh heti hian han chhiar leh ila, lei natna tlem te lan tir hi a ni a ti. Lei natna tlem te mi chungah lei natna tlem te kan lantir a, kan hausa lo. Kan khawngaihna kan lei natna tlem te a mi kan han tanpui khan min ti Kristian tu a lo ni reng. Tin, mahni inphatna ho tham taka lang. A hun takah kan committee nah te kan inphat ta a, ka thianpa duhdan hi a tha zawk anga tia kan thu aia kan thiante thu kan han dah lal ngamna, kan thu a kha kan han dah hniam ngamna, thunuai rawlhna nun inphatna ho te ho tham anga lang hi kan ti ang chu. Hei hi min ti Kristian tu hliah hliah a ni. Mahse mi tam tak chuan kan hre lo va, kan thu hi engkimah dah lal vek kan tum a, chu chuan kan thusawi tha tak tak te hi a vaw thiat thin a ni. Min ti Kristian tu chu engmaw lei natna tlem te, khawngaihna tlem te mi chungah han lantir mai te, inphatna ho tham ang taka lang te han inphat in in phah niam mai te hi min ti Kristian tu a lo ni a. Tin, mi tana tangkai thumawl dik tak a hun taka han sawi ngam te hi min ti Kristian tu hliah hliah a ni. Mi tam tak chuan kan mihring puite kan hmaizah avangin mi hausa te kan hlauhna avang te pawh a ni thei e. Thu dik sawi hun, thu dik A hriat renga kha a hun takah a sawi ngam ta lo ta, mihring a hlauhna avangin a tawpah kawng dik lo an zawh ta a, a hun lovah an sawi leh paih em em sia, chu chu a dik lo. A hun taka thu dik i sawi ngam lo a nih chuan Isua i phat tihna a ni. A hun taka thu dik mawl te pawh ni rawh se sawi ngam hi Krista tantu kan Kristianna a ni. Tin, sual te tham anga lang do ve chang chang a, bei ve chang chang na nun hi min ti min ti Kristian em em tu ni a ti. Sual te tham te pawh ni rawh se, do ve chang chang na hian a tawp a, Kristian nungchang tha lutuk mawi lutuk tak mai hi min pe a ni. Engtin maw lei nana tlem te lan te, Ho tham ang taka a lang pawh ni se inphatna nun kan tih te, a hun taka thu dik mawl te pawh sawi han sawi te, sual te tak te pawh ni se do ve chang changna nun hi min ti Kristian tu a lo ni. Ti hian en leh ila, mawhphurhna sang taka min hlangkaitu pawh hi a chunga tih tur tlem te awm rinawm taka titu chu mawhphurhna sang zawk phurh phur tura koh a ni zel ang a ti ziaktu chuan a van dik si em tawh u. Mawhphurhna sang tak chelh reng reng pawh a tan tirah chuan hna hnuai hnung ber atang an lo tan ve thin. Daniel-a pawh mawhphurhna sang tak a chelh hma khan e sal ve mai a ni. Amah erawh chu tlem te khang uai in leh aw zu bawlhhlawh ka tiang ei leh in bawlhhlawh lakah khan tlem te angin lang mah se khatah khan a rinawm tlat a, tlem te chunga rinawmna chuan a tawpah chuan Pathianin dinhmun sangah a hlangkai a ni. Tlem te chunga rinawm hi Pathian hian a lo theihnghilh hauh lo va, miten chawisan hreh hle mah se mi rinawm reng reng hi dik chu dik, tha chu tha, thianghlim chu thianghlim, Pathian thuang zela miten ti dawn lo mah se, tlem te chunga rinawm tlat te hi Lalpan chawisan lo pakhat mah a nei lo. Mi rinawm reng reng hi Pathianin chawisan loh pakhat mah a nei lo. Chuvang chuan kan hringnuna kan hlawhtlinna chu tlem te chunga rinawmna nun hi mawhphurhna sang tak chelhna a lo ni. Tin, kan en leh anga. A palina chuan mahni inchhung zim tea hlawhtlin hi kan tum hmasa tur a ni, a ti. Khawiah maw kan hlawhtlin ang? Mahni inchhung khur zim teah hian kan hlawhtling hmasa ber tur a ni, a ti. Kan grape huan zim teah hian uluk takin hna kan thawk tur a ni, a ti. Mahni inchhungkura hlawhtling lo hi Rawngbawltu hlawhtling a nih thei lo a ni, a ti tawp mai a ni. Mi tam tak chuan pulpit leh a chheh velah thu tha tak tak kan sawi a, kan inchhungkhurah kan nunpui leh si lo va, hei hi mi hlawhtling a nih tak tak thei lo a ni. Tin, Israel faten an fate an enkawlna an hlawhtling tia an inchhiar ngamna chu chi hnih an nei a, chu chu eng dang ni lovin an fate hi nungchang tha an pek theih chuan mi hlawhtlingah an inchhiar chauh a, a dawtah chuan hna tangkai tak thawh thiam an neih hnuah mi hlawhtlingah an inngai chauh an fate enkawlna chungchangah. Chu chu tha ka ti em em mai a. Keini tlangmite chinmite hi chuan kan fate ro tha, sum leh pai te, in leh lo te kan pek hian hlawhtlingah kan inngai chauh a, mahse chu chu Pathian thu tak atanga kan en chuan a lo ni hauh lo. Kan fate ro tha, in leh lo pek te chu a ropui lutuk tih ngei ngei tur a ni tih theih chuan. Mahse, Pathian thuina a dah pawimawh zawka chu nungchang tha pek hi kan fate lakah kan hlawhtlinna leh hlawhtlin lohna vanina min tehna a ni. Chhungkaw tin hi Pathian huan vek kan ni a, kan thlaite hi engtin nge kan enkawl tih hi kan inngaihtuah a ngai a ni. Kan lei lama kan thlai tak tak hi kan enkawl tha, kan chhungkaw member erawh kan enkawl tha leh lo thin a, hei a pawi em em dawn a. Israel hote chuan thiamna pakhat khat lehkha thiamna emaw, kut thiam emaw, dawrkai thiamna emaw, thil thiam pakhat khat an fate an pek hma loh chuan hlawhtlingah an inngai lo. An pek theih tawh chuan thi mah ila pawi an ti tawh lo. E hei ka fate kut thiam ka pe tawh, finna ka pe tawh, chuan lehkha thiam theihna te ka pe tawh, chuan kut thiam ka pe tawh, Amahin a inchawm thei tawh e tiin thih a in ready ta a ni. Kan fate hi anmahnia kut leh ke a ding thei turin kan siam tur a ni. Tunlaiah chuan lehkha kan zirtir thlen theih loh pawn sam meh, lu meh kan tih te hi hna tha tak a ni. Tin, pheikhawk thui te hi e e an hlawh tha sin. BAMA tam tak ho ai hian pheikhawk thui hi thla khatah an sum lak lui a hnem zawk ang. Hetiang kut thiam kan tih te hi kan fate hi lehkha kan zir san tir theih loh chuan hengah hianin nasa takin tan kan la tur a ni. Chutianga kan fate kut thiam kan pek theih tawh chuan thihsan mah ila rilṭamin an awm dawn lo mi hlawhtling kan ni tihna a ni. Ziaktu chuan tihian a lo ziak a, Hausakna chauh ro kan pek hian kan fate tan an chhia zawk a ni ti. Nungchang tha pe leh si lovin hausakna chauh pe ila, ro tam tak pe ila, an unau inkarah a buaina siamtu a ni a ti. Tin, an tan an chhia nihna chu rim taka an thawh a nih loh avang khan hman dan an thiam lo va, ro an pek, nu leh pa ten an pek pawh chen da hman lovin an thihsan mai thin a ni. Chuvang chuan ro thil chawi kan fate pek kan tum tur a ni lo. Nungchang tha leh kut thiam anmahnia intodelhna nun hi pek kan tum tur a ni. Chu chu a pawimawh em em mai a ni. Chuti a nih loh chuan hausakna te khawvel thil rosum chauh pek kan tum a nih chuan kan tisual ang. Tin Pathian pawn a phal lo, kan ro hi vanah kan khawlkhawm tur a ni ti. Kan fate tan awm ang tawk kan pek tawh chuan mi hausa tak i nih chuan Lalpa rawngbawlna i dam lai khan hmang rawh. Pawimawh lutuk. Fa nei thei lo i nih phei chuan i dam lai khan theih tawpin i sum leh pai khan Lalpa rawngbâwl rawh i chakna nen. Chu chu pawimawh em em mai a ni. Chutianga inchhungkhura mi hlawhtling te chauh chu Lalpan a rawngbâwl tura a koh hunah a chhuak hmasa ber ber an ni ang a ti a ni. Awle chu chu chhungkaw hlawh chhungkaw hlawhtling kan tih chu nungchang tha pek leh anmahnia intodelh tura kut thiam thil thiam kan pek theih hunah kan fate tan mi hlawhtling kan ni dawn tihna a ni. Ro tha khawvel thil ro tha pe lo mah ila chumi chi hnih kan pek chuan anmahniin nakinah building inah min dah leh zawk ang. Nungchang tha kan pek a, kut thiam pakhat khat kan pek chuan nakinah kan tar hnuah building inah emaw aw hlawhtling takin min la chawm let ngei ngei dawn a ni. Awle, a pangana chuan khawiah nge hlawhtlinna a awm kan chhiar ange. Zinkawng thui ber pawh hi pen khat te te zawh a ni. Pen khat te te indawt chho zel chuan kawng tawp min thlen a ti. Hlawhtlin i duh chuan mel sang tam tak pawh hi pen khat atanga intan a ni a, pen ve phawt mai rawh, bul han tan ve phawt mai rawh. I la hlawhtlin lo pawn han pen nawn leh la, i la hlawhtlin lo pawn han pen nawn leh la, tah chuan mi hlawhtling i ni mai. Pen khat hi pawimawh lutuk. A, ka thiam ve lo ni, ka tlin lo ni tiin thu daih suh. Thut daih tih loh a kha hlawhchhamna a ni. Pen rawh. Kan dai sual phawt a ngai. Electric Mei eng siam chhuaktu pawh kha vawi sang tel a nih kha aw. Vawi sang khat lai nih kha a hlawhchham ve. Mi hlawhtling reng rengin an hlawhchhamna atangin mi hlawhtling ah an inhlangkai vek. Thil kan tihsual loh chuan mi hlawhtling a nih tak tak thei loh. Thil tisual ngai lo mi hlawhtling an awm ngai lo. Thil kan tihsualna atang kan inzir chho zel tur a ni. Tin, a bik takin mi hlawhtling nih i duh chuan tihian kan chhiar ang e, thil pakhat chauh pawh hneh a nih tawh chuan a dang chu hneh a harsa tawh lo. Kan nungchang tha lo lai pakhat kan hneh chuan mi hlawhtling kan ni mai. Kan nungchang ber a that tawh chuan thil dang ti ila engkim kha kan hlawhtling tawh. Kan nungchang hneh ngai kan hneh si loh chuan pawisa la lut thiam viau mah ila tawpah chuan a zu zi tho tho. Kan chen chhe leh tho tho. Chuvang chuan mi hlawhtling nih kan duh chuan kan kan nunah thil sual thil tangkai lo pakhat i vawn reng a kha hneh phawt rawh. Khami i hneh hma loh chuan mi hlawhtling i ni ngai lo ang. Ring ringtu nunah hian hring nunah hian hneh tur a tam lo. Sual pakhat kan hneh chuan thil dang hneh a harsa tawh lo. I hneh tur i hriang ka hneh tur ka hria tiraw? A tawp berah chuan engtin nge kan hlawhtlin ang? Uluk taka hnathawh hi hlawhtlinna bul a ni. Uluk takin hna thawk rawh chu chu hlawhtlinna bul a ni. Kan Pathian pawn khawvel a siam ang hian hna thel hmawr pakhat chauh pawh hi a siam uluk a ni. Ni leh thla leh arsi te uluk taka siam ang hian tengtere hnah, zawngṭah hnah pakhat te pawih uluk takin a duang a, a siam a ni. In awi lo chuan han chhin mah rawh u. Ni a han tlak dawnin zawngṭah zik te, tengtere hnah te en rawh u. Ni a han lut chiah hi tihian an hnah hi a parh har a kha a mu ve ti ka ti a khup kan ti mai ang chu. An mu ve siai siai mai a ni. Khua a han kang a, ni a han chhuah leh hian en rawh u, tengter hnah te hi an parh leh har mai ang. Chutiang khawp chuan kan Pathian hian a uluk a ni a hnah hian. Kan hnaah kan uluk phawt chuan thil te tham te ah pawh thu dik kan sawi a, uluk taka rinawm taka hna kan thawh phawt chuan hlawhtling lo tur tumah kan awm lo. Thu dik sawi rawh, rinawm rawh, thil te thamah pawh uluk takin thu dik tan ngam la, rinawm la, i hlawhtling ngei ngei ang ti hian a tawp lo khar dawn ila. Mi zawng zawngin a kan thil tih kan uluk em em vek mai a awm a, chu chu enge kan tih chuan thil dang ni lovin incheina chungchangah hian a hmai a pah hian kan Uluk vek a ni, a tlangpuiin kan hmai ngat phei hi chu kan chei uluk em em a, lipstick hnawih sen kan ti mai ang chu, an rawn hnawih a, a pherh hlek pawh hian duh lo, a a nalh thei ang ber pherh miah lo turin an rawn hnawih a, an rawn tep an rawn ti a, chuan an mithmul te hi aaa pherh miah lo turin nalh thei ang berin. An han uluk mai mai khawp a, powder te a beh lutuk ang e tih a uluk thei ang berin zan mut dawnah pawh night cream an ti, chhunah day cream an ti, eng emawni eng emawni kha an hmai niin a kah khatiang tura kha uluk em em in an inchei uluk thei ang berin an inchei a ni. Chutiang chiah chuan Kan inchei a kan uluk ang chiah hian kan nungchang pawh kan uluk tur a ni ti. Inchei a kan in uluk ang chiah hian kan nungchang hi uluk ila kan hnathawhna te kawng engkimah kan inchei uluk ang hian kan nungchang hi uluk ngat ila chuan mi hlawhtling lo tur hi tumah kan awm lo a ni. Unau te u, aw chu chu. Hlawhtlinna hmawr a ni a, tun tum atan chuan chi ruk kan tarlang a. A pakhatna kha engmaw beih hram hramna nun hi hlawhtlinna a ni. A huho pawn awmi mal pawn tumruhna te chhelna te kha hlawhtlinna a ni tih kan zir a. A pahnihnaah chuan inngaihtlawmna hi hlawhtlinna bul a ni tih te kan zir a. Chuan a pathumnaah chuan tlemte chunga rinawm tlatna hi. Mawhphurhna sang tak chelhna hlawhtlinna a ni tih te kan zir a, a palinaah chuan kan inchhungkhur zim te ah hian kan hlawhtling phawt tur a ni tih te kan zir a. Chuan a tawp berah, sorry, a panganah chuan pen khat te te a bul tan hi hlawhtlinna a ni tih te kan zir a, a tawp berah chuan uluk taka hnathawh hi Engkim engkima hlawhtlinna a ni tih hi tun tuma kan zir theih tawk ni se, a thu kan sawi Lalpan kan zah atan mal min sawm rawh se. Amen.